duhsakna kan hlan e. General Rosanga, Zanin fuh leh dawn em? Pathian zara fuh tur a ngai ang. Kan hria ang a, fuh loh chuan hau hrep dawn che nia. Fuh chiang te kha ni tawh tawp mai sia. Hei lar viau pawn awm dan thiam tur aw ler miah suh ang che. Umm. Chuan zanin ang i sak dawn. Rosangliana Zorok hla Vala lu hei. Aw kan lu hei dawn leh dawn loh kan lo en ang aw. Tha deuhin zai dawn nia. Le. A sakhming lawi ang a thang, a sakhmel ang i leiang, Sawle sawle a lo kal saw, a rawn hawi mek e. I tawnah val a lu a hai, I tawnah val a lu, I tawnah val a lu, I tawnah val a lu a hai. A mit a pian a hnar a tum, chuan ban a mawi mang nge pa sam dum, puan chei mawi fual takin a rawn feng leh ta so. I tawnah val a lu a hai, I tawnah val a lu, I tawnah val a lu, I tawnah val a lu a hai. I tai a fek i mal a mum, Chuan pan a mawi mang nge sawisel bo, tui hleuh kawr nen pen kual zet chuan lung i ti awi. I tawnah val a lu a hai, I tawnah val a lu, I tawnah val a lu, I tawnah val a lu a hai. A mit a pial a hnar a tum, Chuan ban a mawi mang nge pa sam dum, Puan chei mawi fual takin a rawn feng leh ta saw. I tawnah val a lu a hai, I tawnah val a lu, I tawnah val a lu, I tawnah val kan lu a hai. Ka lawm e. Phur loh Jela Rosanga phur loh deuha en luih tum pawh a ni thai la phur loh a har hrim hrim i zai ngaihnawm in i awmil tur tak i thlang thiam leh pekin ka hria a nalh em em a Pu Rosangliana Pu Zorawka hi Mizo zingah hian hla phuah thiam leh hla a hla hi rock genre an pawh ni se ni lo pawh ni se thil hrang hrangah thu hi thiam em em mai a, tin a zai thiam dana pawh hi danglam a, ama aw aw cheng tial ang lo nei sa bawk nen nangina nangma aw rawn danglam lutuk a ina ama hla i rawn thlang leh chat kha i thlang fuh Rem rem em aw fuh chiang te khai ni deuh hrim hrim in ka hria tun chinah chuanin top 50 ah chuan i la fuh chiang tho in ka hria chuanin i rawn sanal em em mai a i confi bawk a chuan marawh chu i zaia sawisel lutuk tur a tam lo in ka hria Zaiah chuan hei ka sawi leh sawi hnu ka sir a pahnih mi te hi an thiam thlawt a, kei aia sawi tur ngah zawk an ni thin a tiangah chuan sawi tur hre ril zawk. Band te in tight tawk lo ka tia in phur mah mah in nawr leh thin khanin ah Jela Rosanga Zaia kha chang chuan a nawr lek lek emaw a pawt lek lek emaw kha a awm thin a, chulaia chu a nalh na tur kha nalh em em tho si khan chang chuan in tla rual lo deuh thin a ni maw kha kha ka lo ui deuh a chu tih loh ah chuan a bik takin note ah bass note te kha Khatiang ang genre nalh lutuk a ni khatiang a i rawn kal te kha a tha ka ti a. Jel Rusanga aw hi chu Zopa hian a sial thlawt in ka hria mahse ti hian kan hrilh ang che. He icon ah hian tunah khawvel youtube khawvel tunlaiah chuanin internet a that tawh avangin youtube khawvelah mi hriat hlawh tak pawh i lo ni chho tawh ang maw? Mahse kan chapo ni atang hian kan tlak hniam ngei a a hnai nghal tih hriat tur a nia. A ber youth icon kan thlang dawn a, chutah chuan nangmah pawn i nun i uluk a ngai a, nula an lo kal tam ang, nula lo pawh thil hrang hrang an rawn kal tam ang, he thil hian nangmah chauh a ni lo midangah pawh a ni ang a, amaherawh chu chu chuan keimahni hi kan in control theih loh chuan hniam zawngin kan thang nghal ang, khi tai awm tur kha chu chu i vawng tlat loh loh chuan i musician khawvel khawvel zaithiam te te pawh an tlak chhiatna a ni tih kha hria la, i tha deuhin competition lai a ni tih hria la, i hriselna te ngai pawimawh la, eng chen ngei thlen dawn maw chu zai te chu i nun kha fimkhur ang che tih kha ka chah ngawih ngawih duh che a, i zaithiam ve thlawt a ni. Kan lawm e. Sawi dawn mi. Jail Rosanga kan lui va ti hai leh ve zanin chu. Ka lawm e. E i rawn thlawh fuh best line nalh lutuk aw. Ah hla thlan i thiam hle mai. Hla him ang chi i rawn ti tha hle mai. Ngai em em si lo ang hi. Ka lo inti Hot duh lo a keimah kha chuan chu expect kha sang a ni maw? Kan beiseina che kha sang a ni. Umm i rawn tan fuh chho ta zel a, fuh tluan ta zel a, fuh chiang te kha i lo ni leh ta a, engpawh chu ni se. A ti nge i zai chhiat duh miah lo mai le aw, a lawmawm e, i zai tha. Chu chu ka comment theih dan ni mai rawh se. Jail Rosanga a hmasa beran i t-shirt hma mi kha enge khawngaihin i tih lan duh ka ring a e. Hei hi ka pa a ni. Ti lang rawh le. Aw. Va tawi leh si ve. I pa nih ka lo ring ve ringawt a khatia i aw tawk e thank you. I puan bahina hliah kha ka lo uipui a chhungte hmangaih kal ta te hi chu tiraw an hlu em a. Chuanin lut ang intro i rawn lut a e sap ho country music kan tih ang khami acoustic guitar te pedal steel guitar banjo harmonica leh simple drum drum pattern ang chi ho te kha ka rilru a rawn lang a chuanin i rawn ti chho zel rawn chho zel nangmah a umm intro sa aw te kha rawn chho zel ta chuan nangmah ka duh em pakhat chu a hniamah hian i nghet A hniamah hian i nghing lo a, a hniamah i nghet lai hi tha ka ti em em a, chuan i ka thiante khan an rawn sawi tawh a, keipawh ka lo ziak mawlh mawlh a, nichinah khan competition in tih lai hian i eng nge thil reng reng chu thuthluk nei chu keimahni vek a nia, kha chu kan hre tho ang a, amaherawhchu he intihsiakna mood Ahh i bo thak khawp hian tlemawi dang te, rimawi dang te maw thil tha ve dang si ang khan nangmah hi a hruai bo chi ka hlau em em a, chhan chu i thawm a lian ve ni zep lo chuan khami lakah khanin i finthiam pawimawhin ka hria a, thil reng reng a chhia a tha engkim mai hi kan nunah hianin i Lak luh dan tawk hi kan thiam a ngai nia. Fakna pawh a vai vai lak luh tur ni lo a, selna pawh a vai vai a lak luh tur ni lo a, thlit fim, thliar thliar fel thiam a ngai a ni. A balance kan thiam loh ni ni kha kan tihsual ni tur a nia. Chu chu nangmah bakah midangte pawh in vaiin ka hrilh nghal cheu ni se. Tin, time management entir nan chutah kha ta lo kal rawh chumi khami chumi interview te pawh niang hei interview te pawh in nei neuh neuh a kan lo ral hriat a a lawmawm tho mai a in mi mal nun ania sawi ang khan amaherawh chu khami vanga youtube a thawm in nei len avang khan keimahni lamah chuan point kha kan pek chhan phah dawn lo hrim hrim cheu a hei tunlai chuan zep thu cheng lo youtube channel siam thar kan tam em em a an tam em em a content duhin i thil trending thil lar mek kha bawh An tam ve ni zep lo chuan mi pawisa va sawi duhna lam ni lovin dawt a ni lo a, khatah khanin thil reng rengah chin tawk in hriat thiam a ngai a, sawi tur tam a ka rek bung hmawk ang, i zai tha viau a, hnawl theih chu i ni lo e. Ka lawm e.